sang tur zo BLB ka hian eng party hinge chak de rin soi har khop me helai bel hi a hara kalo mudan chuan ka dena in ba mang de han ta ni la tuna kan din huna hi chuanin in chuanga nom pon chapo wanga ka ngai dewa i la sa tu pera ei thelo pon s perin s top pon ei thei me thei ni chu ti vel chu kan ninga ria thi tu song song te chi bai vek ule fakima YouTube channel atang kan lo lom le vek a chu tun jinga hian sailula khuwa sang tur zo bial omte mi puite kan maloka MLA kan thana turata na angai dan len rin dan kan zo dona kan video te atira tanga top thenga milo thli sak vek turin kan so ma chu kan BLB khai sang tur zo bial hian tu party nge han tingai inrin ting tur big pot chu kawan shelo mai an bon tok viau chon karinga ka moda nei me chon in ZPM le MNF in bon tok karing dewa congress chu re deu chon ka sia ani le sailulak bi ga hian eng party nge tam berin rin MNF hi an tam shit chon ka sia ma se ZPM hi an tam ve tho khat thawa tim chon MNF in chak mai thai kan malo ka kan ram soi tu kan thang don ya ta hian e kan biala sang tur zo bial hian tunge tinga in rin deu mi pu ya chuan in MNF hi an tam ani min pakha program ten ha ban mai khai an ve khu thu ta ma se soila soi no mi zo rama ti shoot tir lak rampum ho pa ZPM ti chinela ti chang hian tam ani ma se sarkar lai nge MNF tling le lo mo le ti ka ti kan khobi ka fa lo mon tu ka kan ram soi tu kan thang don nia ta chuan Mizoram puma hian tu te party hian nge sarkar na CM rin party malak CM an ompon karin dan chuan MNF na CM karinga party mala CM an omlo chuan MNF le hui party mon CM ani le kan biale sang tur zo BLB ka hian tu te nge tinga in rin deu MNF tin karing ani le sailula ka hian eng party nge tam deu berin rin MNF kan la tam derin ka ria e sang tur zo BLB ka hian tu party hian nge han tinga in rin le sang kan BLB ka hian ZPM mo congress mon thlin karing awang le chan chu block thlang lama hian congress an thla chaklam ma hian ZPM an lead theya ZPM an lead chuan chaklama ZPM an lead chuan thanglama pahni nan ni dona chan san neya amai ro chu chaklam block an lead lowe ro chuan congress an chaka ngai dan kan BLB ka hian tunge chakain rin le ZPM man chakkaring pulal mon pu pun te hi atin karing tlat ani le rampum ma hian tuteng party hian nge sarkar na CM rin ZPM thon yang kan zon te min chan sa kan lo me ke phu lo me kan ram soi tu kan thang doni ta hian tuten nge sarkar na CM in rin tu te party nge tinga in rin deu Mizoram puma thầy kawan sẽ chăm mấy lời cánh trường đón hen ti vek á chú là tập hen cho nên sẽ chăm là còn ra sen chừng mấy lần mà ani le hay kan bial sang tur zo bial hian tunge tinga in rin deu sang tur zo bial là hen puro eng he atin ka lo ring ve deu mấy mấy à soi tu kan thang doni ta hian e kan bial sang tur zo bial hian tu te party hian nge chakna chang in rin deu Hey, kawan set kami lalu. Congress le ZPM ini netok biau lok mau kata. Ani le rampu ma hian eng party hian nge sarkar na CM in rin Ui rampu ma phei chuan ka set kami lo. Ani le sailula ka hian eng party hinge tam deu mel an thom ten ngai thakin An thom ma tu chuan in MNF in thom ala lian do brin. Mizoram puma hian tu party hian nge sarkar na CM in rin ting tang hai khoto pa sailulak ka kanom ta islung ta sang turbial kan ita tuna kan ram din hun ka ena kan tu le fa te zel tur din hun ka ngai to chuan tun huna chuan ani ngai ni ngot ai chuan chen hi ka chak ZPM ring deu ni mo ZPM hi ka ring topa chuan kan biala po sang tur zo biala po ni ring deu tinami
sang tur zo bia la hianin tu na kan candidate thi athanin lungdar an ti athanin walai phai an ti helai takate hi siam fel sela ani na hi ni top sela ei hi lungdar pan hela walai phai pan hela ani rualin sarkar hi chu chen chu ka chak khop mai lo mom nu tu ke alo me heta an buai khop mai hei len an lo siama Mizoram pu mai tu party hian nge sarkar na siam en rin cái chuyện tu na tak chuan in rang tur bial ka thlir dana chuan in MNF tho hi sarkar ka ring ani chun rang tur zo bial po MNF hian an lak de ring ami an lak ka ring rang tur bial a chuan ani le sailula ka hian tu party hi nge han tam de in sia ZPM hitam an in tina in MNF in tluk lo deu ale heta hian kan zot ve denga ngai dan eng party hingen din ve deuh le tuna ta khi chu ngai chu party bill la sarkar na siam thei hi an om karing san lawa coalition sarkar kan nei mei om mango ti ngai dan kan nei deuh Mizoram bi ka chuan ani le kan bial sang tur zo bial hen nge rin dan te ni sang tur zo bial bi ga po hian nia hetinga kai ma ni lo thirna anga ve a chuan ZPM le MNF ai ne point vote lem ba khenin chak jok point chakna chan karing lova congress chun hiam det karing chu chu ka ngai dan deu ni rang tur zo BLB ka hian tu te party hian nge chakna changain rin BLB ka hian tu ma ka kom si lo mo ka het thiam lo ke chuan in kan sa ni leng khoi ma jan bo ka leng chuak man tu wang chen a tu nge chakang tu nge chak luang ka se thiam lo re ke chuan tu ma ka kom si lo mo Mizoram pum a hian tu nge sarkar na siam in rin deuh te ne nei po ka se lo a ke ma Mizoram pum a hian tu te nge tu te party hian nge sarkar na siam in rin congressian si som hi pakhata tangan hi ngai ka MNF hian ni khata tangan hi ngai ka hian sarkar ran siam karing ani le kan bial rang tur zo bial a hian men din de lalram ruata hi karing da ani la sailula ka hian eng party hi tam berang hei uru thamilo da MNF party sarkar na siam in rin sarkar siam thei tura chuan bai sai ga dai lo mo chu congress an lor do lo mo ka tun ni thana chuan ani le hemi rang tur zo bial a hian an rin te ne congress chun chak tura ngai lo mom nu to ke enge kan ram a hian tu te nge sarkar na siam in rin kai ni chu thian dong kan ne kha ini chu MNF kan in ring hemi rang tur zo bial a point MNF am in rin de tun bau ro kan thir da la cho kai in ring mani a chuan lo mom nu to ke dei alo sia zot veng rin dan kan malu kan ram soi tu kan thang do na ni ata chon eng party hian nge sarkar na siam in rin Mizoram puma MNF ka ringa ni le rang tur zo bial a hian MNF tu te party hian nge sarkar na siam in rin fiat ma ba har ve amrin deuh te ne nei chia lawa karin dan mai chuan a party mal hen sarkar na siam thei kan amang em ka ti rel ru mai ani le kan bial rang tur zo BLB ka in tu te nge in rin ka ra thiam che lo ai ne to lo BLB ka hian tu te party hian nge chakna changain rin heng lai kan bial ha chuarin MNF chakran chan karing bo ro therin mo ani le Mizoram puma hian sarkar na siam thei tura in rin deuh te ne khodang han mun dang han kan zin kwal lo lu tu ka ton lai ka ra thiam chi lawa Mizoram pum huap tu ranga chon a bo ro khip ma chon MNF in la liam der tho chon ka ria ma se ZPM non thang vezel hian in bo ro khi enge aron siam ang ka thlir thiam chi lo Mizoram pum huap chon ama ro chu MNF chon si the chon lak tam ber chu coloring tho mai Mizoram puma hian tu party hian nge sarkar na siam in rin ke ma chon ZPM party hian sarkar nan siam karing ani le kan bial rang tur zo bial hen tu party hi nge han tin in rin de kan bial apo hian ZPM hi kan tlen ngai ka ring
ani le he sailula ka hian tu party hinge tambe deu berin riat MNF party hi chu salula ka hi chuan an tam bera maro chu he neutral kan ti ang ho ZPM sarkar thar du to e sarkar na in thlak hrim hrim se ti to ril rupu hi kan tam jok in ka hria a MNF hi tam jok ma sela ZPM hi kan tlin kan tam jok ka ring le he kan malo ka kan ram soi tu kan thlang dona ta hian eng party hian nge sarkar na CMA rin Mizoram puma karin dan chun tura chun MNF le thau hin ni ka ring ani le kan bial sang tur zo BLB ka hian an din deu te ne MNF thau ka ring alom eng party hian nge Mizoram puma sarkar na CMA in rin ne mami sei ang deu khan MNF thau hi an rin om mai lo mo po MNF hi tunlai dang din hunan borok anga chon MNF lampang hi an lua lian do emo ti chu kan ngai to MNF fi kan ring ve do ni chu ani chon kan bial sang tur zo bial a hian MNF thong in dina party dang te han rin ten nem MNF lo a chon kumin hi kima lo ngai dai ve dan me chon congress lampang hi ma khanan lin ma he tunlai hi an dai riu me ZPM le MNF em be tok veu to jong kan nga ya ma he tuna kan sang tur zo bial anga chon MNF fi ting to jong kan ngai ne sei ang deu khanin heng lai biala po hianin MNF chu kan hu hang chu alian deuh ber chuan alang lom lu tu ke phatoran om lawang hei kan bial sang tur zo bial a hian eng party hian nge chakna changa in rin ka shi thiam lo kan biala hi chanin MNF hian chaknan chan ka ring deuh ring dan te ne em lo kan u rin dan khan ani le Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na CMA in rin deuh MNF thau hi kala ring kan malo ka in than kan nei don ya kan ram soi tu tur ta chuan Mizoram puma eng party hian nge sarkar na CMA in rin siat thiam ba har ve ka sa thiam mai lo ma se tuna lan dan ten chuan MNF hian sarkar na la alag le ka ring dewa ani le hemi sang tur zo bial kan BLB ka hian eng party hinge han chak de vein rin tuna tak chuan in siat har anin ne tok khopang ZPM le MNF mo sailula kho chung bi ka hen eng party hinge han tam mel deu sailula ka chuan tuna tak tuna apoi siat thiam har MNF chun tamber hemi kan bial sang tur zo BLB ka hian eng party hian nge chakna changa in rin MNF ka ring ani Mizoram puma hian again rin deu Mizoram puma rin zong te ne eng party nge sarkar na CMA in rin MNF ka la ring deu mi sang tur zo bial a hian eng party hian nge chakna changa in rin tun borak anga kalsel chan MNF an tlin ka ring Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na han CMA in rin deu le MNF hian pong de fangem katia sarkar lai nge chu in ring deu ni mo November ni saria kan ram soi tu tur kan thang do ni ta hian sang tur zo BLB ka hian eng party hian nge chakna changa in rin tia khi thiam har ka tia ZPM hian lian fiawang hian langa mar chu hong chen khata an ru re la te a ti mayang chak thei din huna chuan ding renga ai soi dan pon chak tu rai nga ya tu ti rol MNF ru rel lian deuh mai an nia hei hianin thalai tak mai aron candidate hianin boruak aron ti danglam ka tia an pahnia hian soi thiam har ka tia amaro chu ZPM hianin an soi danin MNF ho hian mi tam tak hian min vote an ti ve tata hei at dikani chuanin ZPM hin chak thea tu ti ni lo chuanin MNF fo hi chak thei din hunan ding ve tho kri ani le Mizoram puma thir taila eng party hian nge sarkar na CMA in rin deu khiat thiam haram ro chu ai zol khapui en khu chuanin ZPM hin ni mai lo mo khati ka siam thiam bak lo mo tu na chuan rik dan kan bira te phei chuan an pathum hian
anh khinh tàu viên cái ringa lama party liền bắt thum bi cái ama rồi chú anh xây đàn thế vậy đó chú anh liền mà sẽ arik đàn cái hello Mizoram Puma chú anh nhé thì politica at the hậu tên anh xây căn thì hiện nay mấy căn phát thiam bắc là vâng tiếng ria trong chân ZPM hiện sarkar na xem thấy mấy ông Mizoram Puma hiện eng party hiện nghe sarkar na han xem endrin mà như xây hết chân là mai cái này chú politics thì về thấy cái này là ông muốn ngày đàn này về mấy ngày nhẹ tụi nó chọn rin đàn các xây hun khăn này anh mà như chọn căn tâm bền thì về cả mà sẽ cái xuân congress cái ring anh ấy chọn là hey sang tour zo BLB cả hiện anh rin đều tới name sang tour zo vậy hiện anh mà như hết chọn nên hey congress ban căn tiếng zo lâu đi vắng căn bia là hiện thế chọn tiêm mà sẽ thà là vợ chân lại phải ngay này chân sang tour zo bia là hiện party hiện nghe chắc nó chẳng anh rin rất bia mình chẳng cái ring anh ấy là Mizoram Puma hiện party hiện rin đều rất bia thâu nhỉ anh ấy là xây lula cả hiện party hiện tầm đều mail rất bia thâu nhỉ rất bia mo căn lồng nữa tụi cô em sang tour zo BLB cái hiện party hiện nghe chắc nó chẳng anh rin đều ZPM hiện chẳng có vào ring về ZPM mo anh ấy Mizoram Puma hiện party hiện nghe sarkar na xem thấy anh rin đây ZPM hiện xem mấy ông mà cái gì tuần lai bảo rọc hàng xịt hiện mà lồng nữa tụi cái pi kan zot ve nge Mizoram Puma in rin dan in party nge chak da in rin ke po ZPM ka ring ber sang tu zo bia la po ZPM thomi ZPM hian lak fai vek ka ring kan ram soi tu kan thang to don ya ta chuan emi kan bial sang tu zo bia la hin in party nge chak da in rin ke ma chan han rin fale mem po ko ni ri chang la wa tu na anin he tok de ring ani mo ani le Mizoram Pum hian eng party nge chak berai rin rin thu soi don chuan ni tu na ri chuan ZPM hi an thom chu lian deuh ber mai ka sha ama ro chu nia thil hi chu in let thei ania politics chu in her kwal ranga tro in her thei reng ania khalam kha chu nia ZPM hi an thom chu na ri deuh ber mai ka sha soi tu kan thang don ya ta chuan Mizoram Puma hian eng party hian nge sarkar na siam en rin Mizoram Puma chuan MNF niang ani le kan bial sang tur zo bia la hian MNF an tlin tho ka ring MNF mo ani sailula ka hian eng party hing tam deuh mel ber ka se lo anin tluk kan khobi ka chuanin ka se thiam lo anin za deuh tho ka mo le kan lom tu ke kan bial sang tur zo BLB ka hian eng party hing chak in rin deuh tianga lam dan me hi chuanin an thom wang han ngei thlak te chuan MNF te chun rin om ber ri chuan ka sia ani le Mizoram Puma rin dan deuh ne nei ve tho an MNF tho hian tin ka ring an bo ra hi tunari hi chuna sang ang reng riam ka se kan maloka kan ram soi tu kan thang don ya ta chuan Mizoram Pum in zot masataila eng party hian nge sarkar na siam en rin sarkar ta se MNF in la siam lo mo Mizoram Pum rin thia mahar khoping ka ria ZPM hi an tling ani chuan si dan la to in ka ringa ain buk tok veu ri chuang ka ria tu na chuan nge in ngai dan ka thir zau lo ang khop ma MNF ruling sarkar tho tho hian sarkar na chun la siam le mai lo mo kan ti ani le kan bial sang tur zo bia la hian eng party nge chak de wen rin le thiam lo le ei chu ai ne tok viewang nge bia kan bial chung bi cái bộ chu ka ma so yang chi khan ai in buan tok veu tura chong ka ngai do ZPM le MNF lam pam ale MNF hi chun la lor deuh bering ka ring e kan ram soi tu kan thlang mai to don nia ta chuan kan bial sang tur zo bia la hian
eng party hian nge chakna changain rin khi che MNF foi to rum kaloni to thina particle khom hetia video kan khir hian MNF an sang tur zo biala chon loram ro te hi vot za chuang zen zon chona chakari ani le Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na siam thein rin lai tak hi chu ka thlir zau phak lawa amara chu ruling party an ni na tang hian ti zong pon sarkar na chu MNF an la form kari hi sang tur zo bial bi ka hian eng party nge chak dewen rin MNF le MNF mo nang nge MNF an chakam ani le rampuma hian enge sarkar na siam rin le MNF thau nge MNF in sarkar na kan siam ang MNF thau mo pastor choda nak mulok vek to lo le alo nu to kan zona nin chan sa kan lo le kan ram shroi tu kan thang do na rang tur zo bial hian eng party hian nge chakna changain rin tu na lan da la chuan MNF in chakna kan lak nge kan be se Mizoram puma hian po hian keima ngai dana chuan MNF thau sarkar na kan lak karing kan lo tu kan ram shroi tu kan thang to mai don ya ta chuan sang tur zo bial hian eng party hi nge chakain rin alan dana he chun MNF chu chak tura kan kalo ngai ani le Mizoram puma hian tuten hian nge sarkar na siam thein rin nia kan vak tam lawa mi sei ta dan tama hen chun kan ngai tha ve dan chun MNF phela sarkar tura hen kan lo ngai ve to sang tur zo bial hian eng party hi nge chakain rin kawan sa thiam lo em an rin dan deuh te MNF an chak mai lo mo MNF mo ani le Mizoram pumin thlir hian eng party hian nge sarkar na siam rin kara thiam lo party lam ni ka lo chil lo lu tu ka mo Mizoram puma eng party hian nge sarkar na siam rin rin thiam har salom rin dan deuh te nem rin dan mai chuan sarkar in thla dan han ram ni hian wan deuh zela sarkar lai bokhin sarkar le ang chukan lo pong ti ma ani le kan bial sang tur zo bial hian eng party hi nge chak dewen rin sang tur zo bial han helai khochuak ti mai la bial chung mi pahni an candidate MNF candidate thi khopui pahni thut ania lungda level nai phai mo ai hianin advantage nei ngem o kan tia rin thu mai ne ani chu khopui pahni te an khwa ang ve ve ngai chuanin midang tan chuan harungo tangkan ti ringot sang kan bial sang tu zo bial hian eng party hi nge chak dewen din ZPM mo chuan Mizoram puma pulal du ma sarkar kan du ale chuan he taka them pai kan zot lenga Mizoram puma eng party hian nge sarkar na siam din majority la hin karing lem lo ke ma lo an lo dan hi me ani le kan bial sang tu zo bial bi ka hian sang tur zo po hi han sei top then omin ka section lo ke ma so anin be tok vil ring mo tok klom viewing ka ring an lead vak lo hlom ka ring ale sang tur zo bial bi ka hian eng party hi nge chak dewen rin soi har khop me helai bial hi hara kalo mudan chuan ka dena in ba mang deuh hen ni la tuna kan din huna hi chuanin in chuanga nom pon chapo wanga ka ngai dewa i la sa tu pera ei thelo pon s perin s top pon ei thei me thei ni chu ti vel chu kan ninga ria ani le Mizoram pumin thlir hian eng party hi nge Mizoram puma hi chuanin ka mu dan chuan Congress ka pathum na ningar ngar thina kha tuna than dan ka mu hi chuanin Christian ram kan nia kan Christian na hi kumin in than hena khoi riu maya chu wang chuan athom zoi ber kan ngai Congress hi majority atin sang tur zo bial hian eng party hi nge chakai rin ber ZPM mo Mizoram pum huwa pa hian eng party ngen din le ZPM thau in sarkar na siamang mo kan malo ka kan ram shroi tu kan thang to don ya ta chuan Mizoram puma hian
eng party nge sarkar na siam in rin Mizoram puma chuanin ZPM hian in sarkar na anlak karing ani kan bial sang tur zo bial hian eng party nge chakai rin deuh ZPM thonge pulal mon pui hi abu ka rit bar karinga hei a candidate pui te hi ka han ngai tu thina khodang ka han kalpo hianin an khan lo khopin karing ani le hei sailak huagaron kualina ta chuan MNF yan MNF kan tam bere antia chu dinge ZPM in tam da in shed dan katai tak MNF a hen chuanin lo tam chiama sela a vote tak hen chuanin an vote du vak hi karing lo kan ram kalphung kan en hianin mani in vote hi an tum deuh fur to in ka ria sang tur zo bial a hian eng party nge chaken din ZPM an chak ngai karing ZPM ani le Mizoram pum ma hian ZPM hian sarkar na siam thei turin ring MNF bok niang se zawla te nei them nei thei thawe hei kan ram din mun han ne lang MNF la kongras an khoi chok me kon thok tu te kan ra thei sia ZPM atin ngai karing rampuma po hian ai kan malo ka kan ram shroi tu kan thang do nia ta chuan sang tur zo bial a hian eng party hinge chakai din ZPM a chakaringa kan bial pi ka hi chuanin chuan Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na siam in din ZPM aniang tuna chuan aw thi te hi om ni na langa Mizoram pum han thlir hianin thalai tele nuwala hian an boema Mizoram a hian ZPM a tlingei karing hei kan on kal kol to MNF lam hian asailula ka chung kan tam bere an ti hi adik nge dik lo ZPM nge tam helai takhi chu ni mirin ru tak takhi sia ta hara amaro chu tuna alanda nanga hi chuan boru khi re rui maya sarkar la an chak don lo hi chuan boru khi a re de rui thina chu wa song hemi khobi ga po hian MNF ai chun ZPM hi chu an pon thim chu ka ring deu kan lom na tu ko kan zona min chan saka kan ram shroi tu kan thang do ni ta chuan Mizoram puma hian sarkar na tu teng siam in din deu chứ tiếng cái film là cái nền tảng cho nên em là phim mà ani kan bial sang tur zo bial hian eng party nge chakai din deu sang tur zo hian mà cái thím mấy đâu em là kan bial he sang tur zo bial hian eng party nge chakai din deu an thom ve la te MNF hi karing dewa MNF mo yarin dan hi soi thiam har ZPM po hian rin om tho mo ani Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na siam in din Mizoram pum ho pa ka shimei lo rin thiam har de mo Mizoram pum chatra ei kan malo ka kan ram shroi tu kan thang do na ta chuan he kan bial sang tur zo bial hian eng party hinge chakai in din em làm cho tiệm về rồi cái lâu cái vắt lâu cái mà em mà tiếng cái rừng tiệm chia rồi Mizoram puma han rin dan te nen tiệm chia rồi em phi anh có lại thôi rồi mà lúc thì độ mấy mẹ alle kan malo ka kan ram shroi tu kan thang do nia ta chuan kan bial sang tur zo bial hin eng party hinge chakai in din ZPM hi chak mấy lòng mò luôn đừng muốn cái gì là như thế anh là Mizoram puma hian enge chakai in din le tiệm hi har ang renga Mizoram puma pa em ZPM thấu hi anh là thầy mấy ngầm mò kan malo ka kan ram shroi tu kan thang do nia ta chuan Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na siam in din rolling nilai MNF chu chak ber le sarkar chon la thei mai om mai ka ti dau ke ma mai ta chon mo sang tur zo bial hian nge chakai in din chak tur bi sei thiam le rin thiam har khop ma ZPM po hi an rin om ve do chung ka ria rolling nge hi chu ala chak de om ti ke ma thiam dan nei mai ni chu alle kan lom na tu ko sang tur zo bial hian
eng party hi nge chakain rin tuna lan dana hi chuan ni ruling lai te chu party lian rural lian san nia amaro chu tuna mi pui mi mir su khle khan thir chuan ZPM te chu an sak thei me lo mo tirin chu kan nei ke ma chuan ani le Mizoram puma hian eng party hian nge sarkar na siam en rin soi thiam har viau lai hian kan college zir lai te thalai te su khle khan thir hi chuan ZPM hi chu an hop berlo mi chu ka ti ale kan lom na tu go kan zona min chan saka bolo me ei kan malo kan ram shoi tu kan thang doni ta chuan sang tur zo bial eng party nge chakain rin hey MNF VC member kan ya boro kan thlir hianin amani omna party ani wang ni lovin aram pum te kan thlir ve bial sang te kan phone call la thian te mun sang ami MNF chuan sarkar na chu lak le nge garing Mizoram puma po MNF ani le sailula ka hian ZPM hian MNF nen he kan tiat deu antia tin MNF member tam takhen ZPM min vote me anga ti te oma kha khai ngai dan ve tho mai ZPM lam sei po hi kini pon chu tiang deuh tho jan kan soya amaro chu ai kan khu jan assess te kala dik berang aga tia tem chuan min za lo ZPM chuan chu chuan in mudan po ning ga ria kan lo me chuan alak no view na ni kan ram shoi tu kan thang doni ta chuan Mizoram puma eng party hin nge sarkar na siam en rin riat thiam hi har ka te borok en lum le ta ni azan ni khathil thu mi pui ru hi lasu dang lam do thi hi ni tu na ka sarkar ang tia lo sei tu chu MNF an sarkar ang lo ti ngot poi thil har sa ka te adon ni polling booth kan kal thlang kan ru he dang lam ka ani le sang tur zo bial hin an rin deu te ni an bial a hian rin ruk ta chu nei ve amya silna rin thu soi thiang ani na bo ruak lan dana chuan ZPM chuan lian long lo ka tia mar MNF politician riang maya pe po hian nakin no ga chuanin tam takhen la hui lu theu ka ri MNF den han chuan in chal tal viau ang kan lom lu tu ko kan bial zon ma satai la sang tur zo bial hian eng party nge chakka in din deu hey thu na chuan ZPM hi lan dana chuan an bo rok chu sang ber maya alian ang reng khopin kan ria mania hey block conference ten han neya kan han kal khom deu dara hatianga po khan abo ro ka hian chuan ZPM hi an thau deu em chukatia sang tur zo bi BLB ka hian tin hemi asai lu lak kho chung bi ka po hian ZPM hian tiat lo deu nin ka ria ani le Mizoram puma hian eng party nge sarkar na siam thein ring hey nia keini tetanga kan lo mu dana le kan lo thir dana po hian katia opinion poll khotina te kalin meeting kan muwa bengin kan reboka khatiang han ngai tua te le CID central lampang report te kan ngai thak danin ZPM hi an pe sang riau maya chu ta chuan si som ni le pasari an pek line MNF kha si som ten non peta khatiang bo ro kha kan ria ta ni maya tin hei kan hanin phone call kan hain phone call po hian aizol khomi akon chuan si big huam chung te hei chanchin hi kan in shepo rengta khung te ngai tua chuan ZPM hian sarkar na hi chu an siam nge ka ring kan malo ka hei kan nam soi tu kan thang don ya ta chuan eng party hian nge sarkar na siam ai rin Mizoram puma hian hatia kalau raril ve dana chuan ZPM hi apun chun pung khop maya amaro chu chakna vote tem hian MNF hi anla sarkar karing ani le hemi kan BLB krang tur zo bial hian nge chakain rin mi tangin thil hi kan chik vak lo na ma sa kan bial chung chu nia he rang tur zo bial a po hian pulal ramro ta changte hi vote tam vak lo wa chak chu coloring tho kan lom na tu ko le hey chon lo e don che ma ro chukan an zot lo ka nge kan malo kan kan ram foi tu kan thang do na ta chuan kan bial a hian eng party hian nge chakna changin rin
ZPM an vật chak mấy om về Mizoram puma hian ZPM thâu nghe ni indin nghe party dang terin te nem Zoram pum huwa po hianin kan party kal to min shroi to tu te en hian sarkar thak du na i alian riau maya ZPM hian tling le mayang an tling ve to mayang kan lom nu tu ko kan zon an san saka ole kan lom kan bial sang tu zo bial hian eng party hi nge chakain din sẽ thiệp vào har về ấy nè talk show một khóc bằng cả riêng Mizoram puma hian tu eng party hian nge sarkar na siam en din chú bỏ sang thiệp mấy rồi anh bị to view ring anh mo ZPM là em đã sarkar lai bị to view có ring về rồi kan lom nu tu ko le khati zong kha sailula khuwa mi puiterin da le ngai dan kan zo thei chunia trong kam man ding lo le man so kan ni chuan thlir tu te min lo hra thiam turin kan ngen chewa kan channel te min lo subscribe saka min lo like saka min lo share sak vek turin kan som chewa lo himula lo dam zel ang cheu